October ni somthum pakhat hi mitam tak chuan kan she ome Halloween anti chin kha nia man lai chuan samhain te po antia October thatop chu thlai thar zo to lam thlasik inchan tur chia boruak in thak tur chia lai ani boka he zan hi Halloween party night chalai ten an hlimpui em chin su ania hun hlim om tak makdanglam taka incheya party bung na hunatan an hmang chin ani Tunlaya sabrama an mandan chuan nula tlangwal ten mangve bokma se naupangte puala ni deuh ber to a naupangte anin sei danglama ramhuai maikor va in mit pumpkin mishing mit nar le ka tur angin an zai kwa a chhunga bati an chia a kwa khana ron eng chhuaka chutiang chu jack o' lantern ti in ming an vua chen omte ina naupangte chu an vakala trick or treat anti a chenom te chuan sweet e turte an lo pe china lo pe du lo ta ang se chung mi te chu naupang te chuan an chai emo anti chai vel don ani chim om deuh khan naupang mai ba ka hian tun laia chuan milar celebrity kan ti ho te po hianin party na ate maksak tak taka in sein hun an lo mang ve to bok chin ani tuna hian celebrity te in che dan shang shang chu ilo thlir zuayang naupang te chuan ramhuai lem emo doi thiam nu witch lem te emo tunlaya phei chuan superhero tu emo lemin anin cheita china an lim thei hle ani hetiang ani la hian enge chu chu apoina enge chu chu aswal na em kan ti ani mai theya ni e chutianga naupang inti hlim satle mai na hi am party ve mai na ni mei se chuan o achang watang puitling te point kan mam pui ve lop lopanga fa te inti hlip puina ni ani mai don ani Halloween na kan mitha lo lang ngal mai pakhat chu jack o' lantern anti hi ani ome Michael kwak achanga an siam ramhuai mel se pui mai ni om taka mit nar le ka halem lang chut ang tak mai achunga bati manga an sit em phe thi ani anlo chin chhuan hmuna an soi chu Ireland ram ani a man lai thon thu pakhata chuan mi pakhat a ming stingy jack anti chu a oma Irish haute America rama an pem khan America rama an kengluta Halloween party lomna a hian an mang chun zomta ani anti hepa stingy jack hian jum khatchu ramhuai hi zu in puya asoma jack chuan a ming putchan ang takin miwi kom jack ti ani boka anzu in mansu pek a wi thlat maya ramhuai chu abumta a poisa thir koina inti chang turin abuma chutia poisa thira a inti chan vele chuan jack chuan a ipte a silver cross a nanna ipte a tak chuan ak chata mia mayani chu silver cross chuan ramhuai chu poisa achanga omdam pangaya achan let le theilo na turin adang tlat mai ani anua chuan jeka chuan ramhuai chu achwa ta thawa ma se achwa ma chuan thu atiam tira jeka chu kumkhat chung tiboi mia lo tur le athi nuwa atharau chu ron la lo turin kumkhat aloral chuan jeka chuan ramhuai chu abum le peka thingkung pakatha theilo turin atia chutia thinga alon lai chuan jeka chuan thingbul lama chuan cross a kherta a ramhuai chu alo chuk thale theitamia lo meya kumsom aral ma chuan jeka chu tiboi mia lo turin anin rem le ta ani hun a local zela jeka pot chu alo thita a chu ton thuwa an soizel dan chuan pathianin chutiang mi bum hmang chu van rama a omtir phal lawa ramhuai la chuan an lo intia mangin jeka Thlarau chu shamhuna a shwai theibok si lova thinrim deuh chungin jeka chu zan thim hnuaya chuan awa vai tir ta a
akal kong a hmuh theihna turin lungal thei hal al hluah chu a ken tira jack a chuan chu lungal thei al chu an chambul bawk turnip kerkwa ka chuan a dah ta a chuta tang chuan tun thleng hian jack a chuan khawela hian a lavak vel reng ani an ti a irish hote chuan he a khonvar siam hi khonvara mi pakhat jack of the lantern ti in an soya a hnu zela chuan jack o' lantern ti in an soita ani thonthului folktales an ti hi no pangtan chuan a ngai nom thei thin khop maya ma se hetiang thonthu hi man lai thil thleng tak tak atanga an phua bel tak ani thin ani ngai nom tura an phua bel te ba ka mi hrang hrangin an hriat dan an hlan chhawn chu kumtam tak hnuah chuan alo dang lam na sa to em thin ani tuna kan soi tur hi doi thiam juit lo ni to chin pakhatin a soi ania atak nge yani ti midang witchcraft atanga ron tal chuak ta ten an nem nget an ti poka spellbound an tia an ron ti chuak ani man lai chuan British thliarkar Ireland Scotland Central Europe vela chuan October ni somthum pakhat tlai lam alo di chuan man hmu takin an dorte an khar sok soka na thok mi te po in an tho lai an da sok soka zoite in amphun ru sep sepa ranglu tukin in lama an ho thwai china zana chuan tho mare chap maya mi te chu po na po an chhuak ngam lova zandanga khulaya chalai zai thom po sha tor omlo are chap maya ni tichuan le music aron rita korfual ha lukhum tunlaya po jacket lukhum omang de hoodie kan ti angte chuilo korfual ha a lukhu hote chuan bati kengin kunde ungal chungin kong anon zo ta a chumi zan chuan khomi puite chu an lungai le chin ani achan chu an fanu duat lai nula thiang hlim ngei mai chu hlan turin anon pot chuak meyangem o ti in an lo kwa betlat chin ani amma chia kuma thita te Thlarau chu chumizan chuan ron fang chinin huat zong an nei deuh phei chuan chim takin chung Thlarau te chu an che chin ni in an ngaya chu wang chuan an pui thiam juit an ti ho te chuan chung Thlarau te tlon lung oina tur chuan nula thiang hlim an hlan china an du chu an ron thlang nal mai chin ani an pui thiam ho tu te chu ina chuan an ron luta engma soilovin an chuak le mai china ma se an nula hlan du ina an ron lu hlau chuan an chwa pa chuan kong kharbula chuan jack o' lantern an ti chu an da a mai kerkwak a chunga mihring thau atanga an siam bati chu an chia chu chuan Thlarau sual te laka nula in thoi tura an hwal chung te chu ven hima anom theinan an ti ani Thlarau sual te tlon lung oina tur atan nula chu an hlan dona an chung te chu an chap von to mai chin ani engma an soi boingam si lova chung hun lai te chuan an pui thiam emo doi thiam ho tu te chu an thu ema an ma ni en kol tu te an ni box si a an nula shwai chwa chu music ri roi kara chuan an in thoina ceremony chu an chana an soi sak shep nuwa chuan an pathian hnena chuan an hlan ta chin ani an du zong nula thoi tur an hmu lo ero chuan an chwa pa chuan kong khar pon lama chuan an rin kwala alaya x an thai kal meya chu tiang chu hex an ti chu ani a in chung lama chung kwa te chuan chu an shat vele kan chezauta an ti chin chumi zan chuan Thlarau sual te chuan anon soi sa a hlau awangin an thi chin ani hetiang takara phlaka an kalpui to lo hnuah chuan zoi in an ti dan an ti danglam ve shet boka he Halloween zan hi Thlarau sual ten Thlarau khovel atanga he kan chenna khovel an ron kalpo theina hun an ti bok ani an ngai dan chuan thai thar hun azawa thasika in chandon chia alai hetianga hun in thak tur chia alai hi amma kum khata thita te Thlarau chuan anon fangchin an tia ram huai te po an nizok mai thei ani Ireland thliarkar pakhata chuan hetianga Thlarau te ron chhuana ni om tak leivung thur mei a om china hetiang hmuna hian mizoten la si kan ti ang ni om tak hi mit nge ya hmu anom thu an soi chin ani
Ma se Thlarau sual te hian an ti buai zia kher chuang lova hlim taka an thlai thar te lom na kut atan an hmang tel bok china malsom tu thlai thar pe tu pathian soi moina an hmang ve bok chin ani an pui thiam te chuan hetianga hun in thlak lai tak hi mizoten kong pui siam tuma bu le bal an thar chadon nge don lo tia ai an en chinang deuh khan an hmalam hun ai en na ang deuh an nei bok china hetiang chum hian ani an pui thiam te chuan Thlarau an ron chin chu naupang emo chalai ten khatianga thomthomak sak pui pui an bel chia khan kongkhar an hong theya kha naupang tan khan Thlarau sual te tan kongzau takin an nu le pa ten an hun sak ti na ani a chu wangin ring tu takte chuan chin ve lo top tur zinga mi ani a chongchai sak an ma mo hle ani kan rama ngei po hian chalai ten kan lo mang ve ta zel maya thomhno danglam doi thiam korni om tak turte in belin lukhum zum seitok maite an khuma party na rem chang takle hlim na holiday angin an mang ve a mirama an ti dan te chu an lo chin chan dan a bul lam she chiang hau si lovin kan lo copy ve ta zel pai ani ama ero chu keini ring tu te chuan kan ti ve hau lo tur te zinga mi ani manlayan local pui dan chin kan soita kan khan thil ur sun tak le chung ko chen khatan chuan lungai na zan ani a Thlarau swal te huang taw theina kong amang tu ten an lo hong reng ani bok si chuan fiam thu le hau mai mai tia wan nan tak le hlim du luat wanga lo man ve ri ngot hi a fu lo khop mai voin thlengin hemini hian khovel mun sang sanga chuan an lakal khom china khovel mun sang sanga doi thiam haute kal khom nani an high day alani reng ani hetiang ni hian an hmel mate an huat zong ring tu te beina turte an ruam man chin boka mana Brett Kavanaugh da US Supreme Court Justice po an magic spell mangin an lo be to a zanin hian ankal khom le ngei dona mitam tak chuan in lo sha anga Donald Trump a hian nau te ti tlak abortion chu adu lawa a khapna lam hoin ma ala a Justice Kavanaugh po kha abortion du lo bok ani hei hi a chan chu nau ti tlak le man lai nau pang anin thoin atana an hlan child sacrifice an ti chuan in zomna anei wang ani engwangi he Supreme Court Justice pa hi an huat em le in lo ngai to zong ani lo mai theya US ramshai tu te zinga mi corrupte dananga shem mia atuma tin nauti tlak na dan abortion rights chu kumni chungin state somni palia chuan ti bo vek atum hialani kha nauti tlaki engwangi andu em chuan lam chatak an neya nu shisel lo pha na turai chuan ti tlak mai cha nau pang piang swal turai chuan ti tlak mai cha ba ka nu pa ni lo kar changa nau piang ti te le adang te sutianga shisel lo na lam awang chu lo da chata ila nawan ti tlak te satanic houten in thoinan an lo man sak tak tak ani sumole hei hi modern Baal worship an ti chu ania man lai kha no pang an lo hlan nge chin ani kha Bible a po kan hmu angin ole kan lo shiat ang mai pia lama hian Thlarau khovela thil thuk tak alo om china tuna khovelin Halloween war taka an man mek phena po kan lorin ayana sadai mai thil imphum ru alo om reng maya inti hlimna satlia mai anga kan ngai lai hian Thlarau swalte ni poimo le mishingte min shwai koi theina hun rem chang alo ni chin ti kan sha chwa hi awa poimo em